nu pakhat hian a car chu parking lot ah hian parkin asam ti hriat tak hian a ron chuak thema a chevel chu a han en kwal phot chumi hnuah taxi adonga chu vele car chabi chu motor ke omna chuan a da ta ani chuti ati chan chu engwange niang thil ti sual anei am niang le thil om zia hre turin I han chui let le donang miang keni chu restaurant na thok pakhat ania chutia thlenga silmol mol lai chuan an manager hian aron kawa do kan ti 5 watt turin aron ti ani chutia ti 5 mol lai chuan no pang pakhat hian atoi sa thei ngilti a hmuwa outlet thuain nui sang chung hian atois chu a pelet le anu la chelo ve tak mai chuan keni chu fel alo ti ve hle in lama a ho vele keni chuan a laptop chu en vat tumin ma se alo om tatlat lo mai shil non ngai lovin a u naw nu chuan a hmang ti a hre thiam ngal a ru ma lutin ka phalna tel lovin ka thil lo khoi to su ti in awa an khum shrep chuta a u naw nu chuan a laptop a engemo fel lo a om thu lo shilin movie download a tumwang chawa mangani thu a lo shil bok laptop chu a room lama a keng thuaya malware lo om ti po a muthuai ti chuan a then file na application te a download nuwa malware chu a thian file thuaya a laptop po a thapa ngai le to view ama ero chu tu emo hian a laptop camera atang chuan aron en ni om tak hian a hriat thei tuklama chuan keni chuan a room kong khar chu a siam thamol mola a kalna te chu siam tha in a u naw nu in a du huna a thila man chu a du lo hle chutia ati awang chuan a u naw nu chuan mi a tia kawin keni po chuan ruk ru ti in a lo chang let ve sak chumi hnu dewa anu chuan a in cheidan chu anal le nal lo aron zota keni chuan anal lutuk tia lo changin anu chuan date alo nei dona akal ma in a u naw nu lo en tha hle turin keni chu a hril chiang hle ani anu chuan nu chuan keni chuan TV en hewin chutia a en lai chuan aril ruwa engemo hi aron langsok aruma lutin kongka chu akal thuaya internet lama chuan film thalo chu enin akikor kong te po chu aron thol sot ta hle ahna azo nuwa akut silin ado kan lam apan le thuaya a laptop a han en le chuan message pakhat hi a mulol mai ta chuan I thil ti kha kan mu vek ti thu alawin ziak video anron da tel chu a en thuaya chu ta le a maloka a thil ti lai chu chiang takin alo lang kul mai keni chu aron boita manmo takin a laptop camera chu a hlia wat chumi hnuwa message dang hi dong le in a phone number anron dila kan thu I oilo ani vai chuan I video hi adar nga lang ti in anron vo bok keni po a boy tul ai ngai tua fe hnuwa a number chu a petange nge a ron betu chuan a location on reng tura ti in na tan huna chuan kan ron shil mayang che ti in an ron shil le bok ani chu baka tu ma hne soilo turin an tia an en thak reng thu an shil chiang le atuk lama keni chu na thona hmuna a om lain message hi adong le a ta chuan na tan a hun ti an ron shil kan thu I oilo chuan I chan tur kha shereng ro ti message chu adong tel bok chumi hnuwa location chu thonin chutlai hmun thlen nana a hun nei zat chu an ron thon bok keni chuan na ala tho thu shil eng angma se omzia om lo hle lari du lo chuan minute somli pangat sungin thleng vat ro ti chu adong le tamau mai le chutlai hmun chu sai galin minute som nga pasari tlan fel ania man mo angai ti a hriat awangin muang chang lo chuan chu atum vat an manager hne adam samwak lo thu chuan lama mangin rang takin ain khal chuak ngal atlan lai te chuan a mela lo thon na hlir a khat to reife atlan hnuwa an soina lai chu a thleng ta a building chunga hian lo ni in lo ngak ri phot turin an ron tile reivak lova papakhat helmet khum hi alo lang thuaya box hi aron pe achina chuan number hi alo chuang kal mai chumi hnuwa chu pa chuan keni thla chu ala a keni po chuan enge ti le tur ti in alo zot thuai chu pa chuan box kha I deliver le angai ti alo shilin abaga pui thei to lo thu a shila inna izo hun chu
Israel hun ani mai tia shilin keni chu akal santa ani chu pa akal hnu loka keni chuan message hi dong le in number confirm tur hi alo niya a confirm vele box deliver na tur address hi adong le ngal sai gala kal na chi ani tolo awangin in chunga chuan a hnut chia topa bas mang chuan amison dot le omna lam chu apan vat chutia basa a chuan lai chuan keni chuan boma om chu a rechak tariau intim te chuan a han honga kek moi deuh mai hi lo ni in thil hlo om ani tak lova chuan keni po a tho huai thei an soina building a alut thuaya room number 121 chu a han kek dat papakhat hian lo changin keni chuan delivery lampang ani thu alo soi thuaya ma se chu pa chuan engma order ka nei lo alo ti chang deuh fak chuta kong a hun du lo thu keni chuan lo betu te chu a hril thuaya chung ho chuan box chu mindi lo thon anga soi turin an tile ta an thuang chuan keni chuan mindi ming chu lam ri in chu ming a hriat rual chuan chu pa chuan kongka alo hongvat keni chu alu tir ta ram alu rualin keni chuan titura an ti wang chawa lokalani thu chu hril ngal sok sokin chu pa po chu alo hril hai tak zet chumi hnuwa chu pa chuan engwanga an thu zom nge ini tia alo zo chuan keni chuan chan ngai na re a shelo ba deuh nuai chuan a han tonga chuta chu pa chuan a phone chu a han phi thlak sak thut message chu a chiar thuaya chumi rual chuan chu pa po chuan a phone a message hi adong ve lol message a chiar rol chuan a mail chu adang ngal vek thei thil thalo tak ani ti chu a chiang reng mai chutia an omlai chuan keni chu pa thla lak sak tura ron ti in keni po chuan alak sak thuaya chumi hnu loka chu pa chuan keni chu cake deliver tura mun pakhata a hruaya ngai thu aron soile tatlat keni po chuan message adong ve ngala chu pa chu zui tur le an chuan na motor tur po parking lot lama da fel vek ani to thu an ron shil car chu an va mu thuaya chu car chu atir lama mei chia in lo mel taka a hnut chia kha alo ni ta chia man mo taka in khung mol molin tai marakal renga wang chuan muang chan hun ani lo ti chu an hre chiang le ani an chuan ma deuh chuan chu pa chuan keni chu zu alo in hnem deuh awanga motor khal thiam le thiam lo chu azota ma se keni chuan lazir me ka ni thu lo shilin motor chunga an lut thuai chu pa chuan khalin keni chu kongchin lo en turin ati ve thunga chuti an tlan lai chuan chu pa chuan hek torani thu aron soita a keni chuan an thu azom tlat chan chu aron zot non le ma se keni ero chuan aka alo chip tlat chuta hector zok chu aron in puang lol mei cheno pangle ti tuai nal zok hun man puya du awangin san khat anupui hriat lovin hotela nula atom puya chu wanga anupui laka afa te chan thei ani lo zia aron soi anupui in man chua tir ai chuan engpo ti a huam thu aron soi bok chu vele keni po aron in puang vele in lama athil lo ti ru keu chungchang chu ron soin hector chuan howati hle chu te chu tu pon an ti fekang chu pop te tak nial pon ti in alo chang ol sam then mai amai ero chu keni chu aron trap tamai reivak lova guest chu aron so trap maya chu wanga guest station kalin tai marakal zel wanga huna reilo zok nan hector chuan a cart chu apeya apin shilin aman lova pe mai tur chuan keni chu atita a keni chuan aman a pek zo nuwa ale thuaya pona chua chuan hectorin meiche pakhat keren alo belai hi awa mu hector chuan keren hena keni chu atu te singa mi ani thu dot shilin keren po chu rin ai tak chuan alo tong du hle hunaliam duak ka wang chuan rel nan man kan ngai tlat mai ti in chuan laman siama ma se keren chuan station thleng a thla thei thu alaron soi tral chu wang chuan motora lut thuain kong ni lo lampang chu mei chenin om takawang chuan an zo angai le tatlat enge I chung te an ti ten alo zot chena hector chuan message adon bel zut pok nen chu mei che lo tong chen chu aruk tak chuan aning to le lo betu te lam chuan kong dik lawan zo mek ti chu an lo hret heya rang taka let le vat turin an lo ti ama ero chu kan mi pa te pani chuan keren an thla fel ma chu kong dang an zo thiang lo ani top mai
keren po chuan la du tok mai lovin keni chu achung chang ron zot vele chuta Hector chuan alo hne tanganga niang motor chu chak deuh mai hian khalin keren po chuan a hlau em awang chuan aka achip ta mak keren in lama an thla fel vele kong dik lam zo in an tlan le thuaya tai mara zo ma in kalna hmun tur po chu an thleng thei ta ram Hector chuan hetlai hi ani ti ichiang mo tia azo chuan keni chuan ani chian hle thu alo shila reivak lova message hi an dong le lol kek chung en tur chuan an lo tia man mo taka bom chu hongin ma se engma an mulo Hectorin kek chung tak tak en chu tum le in keka hansen chuan engthil emoni saranga lo in pek hi alo oma achunga chuan silai tarmit le lukhum te chu an lo om chumi hnuwa message hi an dong le ngal minute nga chunga tunge driver tur ni anga tunge ruk ru tur sok ni ang ti chu anin than fel fatangai don andin mun chu bengkot hi alo ni chi abok Hector chuan keni in motor khal ka thiam lo ati chu alo mangtang kai keu motor ka khal anga nangin beng ivarok ve thungang ti in ruwa manna siam ta a ma ang bokin keni chuan ati theilo thu asoi nuwa atraple pur to mai chuta Hector chuan kenia video an kol thu te chu a han hriat non tir le a lar hlak adu lawani chuan ati ngeya ngai thu chu alo shilve lom lom amai ro chu keni chuan Hector chu alo tlan bo da yang ti aringa Hector po chuan chu tiang thilati reng lo tur thu alo shilve na samai silai khani tinanga poisa chu ita ani mai a ol sam lutuk ti in kalvat tur chuan Hector chuan keni chu ati thuaya keni po a huai sen na zong nen kar chu a chua santa bengka lu rual chuan cashier chu silain a hantin tho ringot chumi rual chuan poisa zong ron phor vek turin avo bet nga lani chunu po chuan alo hlau le a keni po chuan a bek chu the phein chunu chuan a thu alo som thavet vet le poisa alak nuwa keni chu po na a chuak le vata ba se kar chu alo om ta hau lo reilo te nuwa Hector chu aron lang le thuaya rang takin keni chu alut ngal rok mai tlan le thuain Hector chuan tu emo en thatu omang tlata a hriata wangin alo kalson thu alo shil mol ma se rei po an tlan lovang tia police siren thom hriat tur om tatlat road block chu alo oma an malama chuan na an lo thok mek an tlai se lawang chuan keni chuan tlan tlang top mai ro tia alo ti chuan Hector ero chuan an rin hel mai tur thu alo shila ril rufim tak chu mangin signal chu a en wang nuwa aron eng ta mo tia man mo takin atlan thuaya ma se police hian ron suita chat mai ama ero chu tlan tlang ta dain an ma ni ron zuya ni lo ti an hriat chuan an tho huai thei topa an tumram chu an thleng ta an thlen rol chuan message hi an dong vat keni chu beka poisa zong ram hnuai lama kalpui tura an ti lain Hector ero kar chu lauti chetura ti ani rang taka keni chu chuakin akal ma chuan Hector chuan tiang din huna hian ding lo ila chuan mi fel tak ka ni ve asin mole tia shilin keni chu amma alo ko sakdana wangin ngai dama dil bok ti chuan keni chu ram hnuai lama kal zelin ama ang thawa ano blackmail papakhat nen hian anin tong lol an thuron shilang chuan drone chu a han thlo tira chumi hnuwa poisa chu iron kengem tin keni chu azot thilom zia chu keni chuan ala hre thiam lo tak zet ti chuan chu pa chuan aron shilfia ta a an pani chuan anin suala ngai dona achak zok chuan poisa chu an chang dona ni chuta keni chuan engtin nge achak zok chu hriat ani ang tia azo chuan chu pa chuan alo thli ringota anun chu atop vek towa ngain keni kumsa te chu a han zot ma se keni ero chuan a chang lo chutia anin din chil ran lai chuan keni chuan message hi adong le tatlat thi thlenga in sual tur ti chu alo in ziak takal maile keni chuan hlau ta hle asilai chu phorin chu pa chu atin ngala anun na chu ram tur te chuan alo ngen fe na samai ma se keni chuan silai chu ama lama tinin a han met per pop ama ero chu amu alo om reng lo chu nei in
khati lai zong po khan alo ruak char ti na ani chu vele chu pa chuan Kenny chu aron bei ngal le lama Hector chu in lama lo ho in chu ti lai chuan message hi adong le nui mail chezet hi alo niya chu mi ruala a riat chu tak chu anu pui chuan alo ler pui mindi chungchang chu alo hre chuak vek to alo ni chu tiang che in chu ge matang zong te thuruk chu atopa hailanin aom ta feka a movie top na Kenny po thi nuang hian lo lang ve in anu hne na tang hian ko la donga Kenny ya video chu alo dar vek to chu ni in anu in alo mu ve awang chuan aron hau shep mai chu baka Kenny chuan midang ang bokin nui mel chu adong vele chia ti chuan a topa police te chuan Kenny chu anron mutange nge ani ole ka video clear tu song te in zawai chunga kaloma video dot lia kanin mule theu don nia mang tha vek ule